Joel Schoenfield thi thala ei zong ania New York aveng pakhat Greenwich Village 375 West Street a studio lian tak ania ai zon na in azir boka Greenwich veng mi puizi nga chuan ama shelo an omlo ti thei khopin aming thavea thla alak thiam mai pialama then rual akom thiam na hi aming than pui lea VC in thana poding don se a che chepol chu ani bi khau lovang a studio po chu alun thei lea thla ala thiam boka dor tu anga cher le January ninga kumsang khat zakwa som kwa pakhat zing khowat tak kara joele chu phur takin a studio lampanin a chuaka kalkonga ni tina ati thindanin a thian pa chanchin buzuar atlo koya reivak lo an ti nuwa a studio a chuan aluta nula thalak saktur aneya wangin a man ruate chu a buat sai ngal mula assistant Jessica po ana chulang ang te thogin thut muna alo boy ve hlea chutia mani boy an boy mop lai chuan tlangwal pakhat lanau pang ang reng tak hilo lutin Jessica nena chuan Joela om lo aron zota aom thu Jessica na sei rualin chupa chuan Joela pindan lam chu apan phei ngala second reilo te nuwa Jessica chuan in how thom a hria thian dunin nial satlia ngain angai ven chun zom vak lova amai ro chu a hnu deuh loka silai puak ri a shetamaya a phuzoka a ham hai vek mai rilrufim puwa thilom zia te an zir chian main chu tlangwal chu man mo phelengin aron tlan chuaka chu pa kalbo vele chuan Jessica chu Joel pindan lama chuan man mo takin atlan phei ngala kumsom li pangana mangmek Joel Schoenfield chu chuata ni khoshelovin alo letreng maya abul vela te chuan thisen alwang koi ngei nguaya ataksa chu hanzir chianga han en khomwang te lovin Jessica chuan police a hriat tir ngala police te po churang takin aron thleng ngal thuaya Joel Schoenfield chu alua silaya ka ani ti anron thei ngala chan chua rual ani tolo tual thatu chu zon chuang ngei tumin ma anan langal chara ama office chung ngeya chun enga le ngal ron kalchila ron thatu chuan eng ang takana sign nge Joel chu a huwa tang ti chu police te ngai tuana lua tu ani lo theilo mita mutu om chun Joel assistant Jessica chu thu anan zot fia Joel a hotu le tina du tu an om a hriat lo te an han zota Jessica chuan chu tiang eng ma a hriat lo thu soin Joel chu patha le fel tak ani thu te thalaka thiam ema wangin Greenwich Village chevela chuan aming that thu te alo soya mi zong in an ngai na tu po mai hi a kom thiam veka tu nen ma boina an nei om a hriat lo thu a soi boka model le lem chan thiam tam tak a studio tanga alo cher chua ve to thu le thingtlang lama tanga ennom khovel lu chil tura New York ron pan ve te po apui nual to thu Jessica chuan a soi bok thil khen dan chu chip chiar takin investigator te hena chuan an soi ngal zara amai ro chu tol thatu ni nge yarin mi parun lut chu tunge ani a hretlat lo apian mangle om dana tang shim po chuan tlangwal chu a hriat nu po niin a shelova ma se a hnain a zir boka a in cheina le a sak face chu alo mel man hlau maya tlangwal kumsom ni bor vel ni nge ya arin thu a soya vun ngo sambuang niin khabe mul anei bok amu dan chuan fitnga le in chiruk emo in chi sari emo vela sang ani aringa tin lukhum mathlok akhuma korlum pol a habok niin Jessica chuan investigator te hena chuan a soya anil hel pa mel le pian zia chu sketch artist nen changdunin police station a anan ziak ta a ti chuan chu lem chu ko thler koi tin maya tarin a chin chang hria chuan police station nai ber hriat tir turin thu an chua boka investigator de chuan an hna ina a ken tel zinga an hu phur ber thin zual ko na chu an tho angai miau sia Joel nu le pate hne na an fapathi thu chu an vashila
anu le pa te chuan an lo tuar thiam lo hlea upalam te an ni to bok nen an la na viau mai investigator te chuan an hnen atang chuan Joel chanchin chip chiar zok hriat an du sia an sun an trap te chu an ngak tangat ngat maya tlema boruak an zang khai deuh nuwa an du te chu an han zot ta Joel chuan mel ma anei le nei lo te an han zota anu le pa te chuan an fa pachan chin han soi vel te chu nuam an ti lea an chuang ve tok ti hai rual ani lo mel ma anei om an hriat ngai lo thu sein an ni ai chuan au nau pa markan a chan chin a hriat chian zoka wangin va be pop turin investigator te chu an shrila ti chuan a phone number te an in pe a thingpui te an in zoa police te chuan an ho san ta ole kan kal thui main like kha han pele lokila he channel hi ilola subscribe lo ni chuan khonga in minan subscribe sak ve nga lokla tin notification ka yon phe chuan video thar lo chua piang in I first zia thei don ani investigator te chu Greenwich khwale a che vela te chuan an va kwal renga misang sang kom kwalin miswal pa thalak te chu an han entir zela tu ma shia an om tlat lo tin Joel chu pathale kom nuam tak ani thu te an lo sei deu zel maya hotu anei om po an hriat lo thu te soin model toy tir te tan phei chuan an eizon na konga pui tu mi poimo tak ani thu te an lo soya tu main mel ma anei sei tur an shelo autopsy result alo chuaka Joel lua ka na silai chu 25 caliber pistol ani ti an shetheya amai ro chu ruanga chuan tual thatu han chui zui theina tur thil dang eng ma mu chua an nei lo misual palem an zia po chu adar zau hlea a mela tang chuan ama angrin hlel kai po an thanem le pek hle investigator de chuan chung misual pa mel ang deu report lo lut chu anan bo zui chara police station a kovin thu te anan zot fia ma se han chui zui tlak tu ma an chuang lo chu ti lai chuan Joel u nau pa marka chu Joel ruang en dik turin police station a aron kala au nau pa nen chuan kar liam ta maya cho chuna nei dun thu le om dana thil dik lo enge motak oma hriat na nei thu investigator de chu aron shrila chumini chuan Joel chuan tun ma atanga lar tur alo pui thin ten an lar nuwa an hre le tongai lo chu alung oi lo thu a soi niin marka chuan a soya tin sum le pai lama har satna a to wanga poisa puk adil thu le ani chu zirtir tu ve mai ani wanga eng ma anei lo thu a lo chan thu marka chuan a soya au nau pa that tu chu zon chua sak ngei turin investigator te chu aron ngen bok marka thuron sei chuan investigator te beng apver lea asum din mun chu anan en fiata au nau pa soyang ngei chuan bank account chu alo ruak huai maya min an ngai ang min asum don na chu alo hlok hau lo mai Joel thian pa na akal don a pianga atlo koi zia thin chanchin buzuar tu chu investigator de chuan thu anan zot fia vea Joel nen chuan hun enge mo chen anin kom to thu le pathale ril ruzau takani thu te alo sei vele a investigator de chuan ngai le ngai thlak ri ngot mai chu an ning ve ta lea chumdang ang bokin mason na pakhat ma an nei le pek don lo emo anin tia ma se tun tumero chu chanchin buzuar tu chuan Joel chu engemo tilai atang khan poisa khel na huna kal a chin thu a soi tatlat mai chuta mi te chuan hlok puinan an manga millionaire pha hial te po an om lain Joel ve thung gi chu alo chana sa hlea ai zon na lama a che thawak lo nen chutia poisa khel na huna an chet butru chho tak nuwa phei chuan a buai hlea athi mani thum chung vel phei chu ami zia danglam hle nin a soi bok Joel chu ei zon na lama atluan lo sana kalain poisa khelte alo a chil le zelani ti investigator ten anan hriat chuan thil ni theo mangte anan ngai tu le tangal chara
chutia asum tam tak a hlo ta ka chuan mi tuai ma hne na tangin poisa apu kanga a huna arul thei tak lo wangin a poisa puk tir tu chuan a that tamai te ani theyangem joile assistant Jessica chuan apu sum din mun te chu a hriat chian deuh ringin thu an han zot fia lea studio le a che vela an customer ni lo midang rin hlel om deuh in leng an nei thin le thin lo te an han zota chu tiang om a mu ngai lo thu Jessica chuan lo soin studio leng lu te chu an ming le phone number nen lam uluk taka an chin chia vek thu le abu po fel taka avon that thlap thu investigator te chu alo shila nu chui tu te chuan endik turin Jessica le khabu chu an la station lama anan zir chiang ta an customer te chu nula lanau panglam deuh an ni tlang puya an zawaya han zui chu a hau tak tham deuh do na wangin joila thi ma thlathum chung an customer te chu anan thlur bing ta deuh bika biak po theiangang te chu thu anan zot fia ta an kom chin te chuan joila fel zia le modeling khovela an lu theina tura apuina sat zia thu hlir an lo soya joila chanchin thalo soi tur nei an mia lo mai investigator te poin rin hlel tur pakhat ma an mulova malak chun zom vak ngai na an shile tamai lo chuti an kesin hoi lampo anei mang meu lo lai chuan nikhat chu nula mel thave tak Jen Bryan in ti police station a aron leng lut hlol maya joila thi thu chu Jessica hne na tanga a hriat thu le a phu tok a mu ni a hriat thu aron sei tamau mai bidangan lo kom to zong ten joila fel thu bak sei tur an hriat lo laia chutia Jenin an chia aron lo tabor bor mai chu investigator te point mak an ti lea thu an zot fiata Jenny chuan modeling lu chilve adua wangin Greenwich a thalak thiam bernia an soi joela chu asum khol sa tlem tenen portfolio siam tir turin apan vea tlailam dewa tangin thla an lachana joela chuan adu luk ema wangin thim thleng rakin ain post tir tangar ngara assistant Jessica po chuan a hna a zo to wangin joela nen chuan a hosanta Jessica chuak felta motia joela chuan zu a phora a thlita kar maya Jenny po chu a thlit kep ve nge ya ani chuan zu a in ngai lo thuin a lo chang maya model hlotling ni tur chuan sarwak thalak pakhatal nei nge angai thu joela chuan a soi tamaya a kor hak lai chu phellok turin atia atira chuan Jenny chuan adu lo thu soi ma se athala copy negative zong a pek vector thu le pakhat ma ali kaut lo tur thu asoya athlem tak sek nuwa chuan hre tak chungin kor chu a phelta ain phel lai te chuan joela chuan a camera chu voinge mazat alo met mana amai ro chu reipo adin main Jenny chuan sarwa ka om chu ati thei tangang lova atlan chua santanin investigator te chu a shila studio thil thleng chu tu hne na ma a sei chuak ngam lova angoi bo pui chuan a thom po re chun zum vele mai tura angaya a mai ro chu kar khataliam nu chuan an thona muna joela churon kalin a saruak thalak chu min leian dil thu aron sei tamaya midang hne na ashal chuan muntina a saruak thalak chu adar ngal mai dona wangin ama ngei chuan leise atia ama ngai wang liawin chu in biak rem na chu nei pui adu thu aron shila chuta chu asaruak thalak leidu tu te chuan dollar sang thum ve laia leian ngam thu aron soya chu tiang zat vela athalak chu a khul lo chuan a lei thei tu te hna chuan a shal mai angai tur thu an shil zuya sap tong takin aron blackmail ti na ani chu Jenny chu amang ang hlea dollar sang khat chau anei sia joela chu adon ta chia maya chutia rei takanin dor nuwa chuan joela chuan lungoi vak lo chungin sang khat chu ala athala copy chu apeta niin investigator te chu a shila chuta Jenny chuan chu athil ton ang chia tong ve nula pani a hriat thu soin an ming le address te nen lam investigator te chu apeta
chung nula pani te po chu anan kom chianga Jenny soyang chin Joel chuan an sarwak thalak mangin alo blackmail ve reng ani ti an hre chuak ta Joel chu asum din mun a that vak lo awangin a che buai lea paisa mu theina kong sang dapin a client te vau khan na mang chuan sum alo lalut nual ani an ring ta chutia chet alak na lama chuan a blackmail zinga tuemo ber chuan midang a shrilanga an pa te mo an ngai zong te mo in Joel chu an that tamayem niang ti chu zona om thei alo ni le ta chutia thil ni thei le rindan sang investigator ten an ngai to lai chuan Jessica chu station a aron lang vele tahlol mai Joel chuan pau palam thian kom thin enga mozat anei thule chung ho chu mizovin tarhui gan ti mai thin putaril rusi sei he video hlek ho an ni thu investigator de chu aron shila Joel studio a chuan nula mel thale pianal tak an ron kal thina wangin chung ho chuan studio han len vel chu nuam an ti hle ni in Jessica chuan a soya tin tum khat pe chu an client pakhat Lizai chuan boina ato thu a hril ni in a soi boka Lizai portfolio mi tur thla an lak lain Joel putar thian pakhat Harry chu aron lenga chu pa chuan Joel nen zan re tlan an tum thu soin Lizai chu a som vea Joel chuan na tle mala nei wangin Harry le Lizai te chu an lo vakal masa restaurant a chuan Joel an lo nga ka chutia an nga pa chuan zu te an lo ina maro chu Joel chu alo lang thei ta reng lo maya Lizai chuan a thil in chu arui cheta lea Harry chuan chu churem changa lain a kara phur tumin a hruai chuak ta kar chunga chuan Lizai chuan a bun ta ngek maya Harry chuan a ten lea kong sira nu chein a kalsan tak thu Lizai chuan a hril niin Jessica chuan investigator tenena chuan a soya chu thu investigator ten an hriat chuan Lizai chu thu zo fia thain an hria a mai ro chu khopui lo chua san to mai baka a phone number an neya po an bepop thei ta reng lo maya han bo zui vak ngai na an hrele tamai lo chutia Joel client zinga vau khan na mai ni lo boina dang tok an om ti investigator ten an hriat chuan bidang po thu han zo fia zui zel train an hria ma an han la le ta thu an zo fia zinga pakhat chu achunga Joel thian te moi lo taka an chet lo te an han zo ta ani chuan Joel chet dan thinang khan mo tin a lo chang le tatlat mai chu vele investigator de chu thu thar an hriat bel le don ani tin hriain an beng an tun le ta hru mai chu nula chuan Joel an thla alak sak tumin in post dan tur zirtir pain akong le om bor vel te chu om zenei tak sa film devin a khoi kwal vel niin a soya midang nena soi chua rem si lo dam chunga Joel a mua pianga a hriat reng to tur ni sin a chunga akut a hlei hle niin investigator te chu a lo shrila Joel chu camera mai po ni lo ataka po a lo che strange guis hle ani mail tatlat mai chuta nu chui tu te chuan thil om dan ni thei om te an soi khom hat lai chuan an tho pui sex crime lam detective Arma Rivera ron kalin kumhasa kumsa khat zakwa som kwa jun thla report adon to chu an case chui lai nena inzom na anei nge arin thu aron soi ta chia maya a omang chho ta viau mai phone callin mi pakhat John in ti chuan Joel Schoenfelden a bial nu apong swal thu aron report niin Rivera chuan aron soya pong swal case ziak lut tur chuan atuar tu chu police ten thu an zo fia zet angai thuin halo changa amero chu John chuan thu in zo khomon vel po a hun lo thu soin detective nena chuan Joel chu man ngal mai turin angena thilkal phungte anin shilfia nuwa John chuan thinrim takin phone ada zui ta niin Rivera chuan aron soya amairo chu han chui zui na turin John ati bak a ming top a sei si lova in veng a ringot po khan John eng zat nge omang kha ni mai rindan chu nei to ma se fin fia na turin eng ma ti thei an nei si lova case chu arele ta vung mai ti chuan Joel tha ani atanga
thariat lai aliam nu September ni thum kum sangkhat zakwa somkwa pakhata Greenwich Police 10 Tampa Police Station atangin call poimo andong tahlau mai Florida nula pakhatin Tampa Police Station a pong sual chungchang alo report niin anron soya chu nula chuan a thian nu Hannah Bronson chu kumliam ta mai khan modeling lamlu chiltumin New York a akala thalatu pakhat Joanne Schoenfelden apong sual thu a hril niin ain soya tuntum chu la antum tolo an thudon churang taka bozuin investigator de chuan Hannah Bronson chu an vazong chuak ngala Henai chu kumsom ni mi niin New Paltz University zirlai ania investigator de chuan uluk takin an han kom ta kumsang khat zakwa somkwa June thla chanchin bu pakhat kaltlangin Joel Schoenfeld chu thalak thiam ming thang ani thu alo sia model ni chak reng alo seilian ani awangin Joel an model tam tak a cher chua to thu te chu mika atangin alo sheve boka portfolio siam tir ve tumin apan ve taroi maya amuna wathen chuan Jessica in thalak rette alo shilfia asum nei sa chuan alo dai hau lo maya henai chu hole mai atuma chuti lai tak chuan Joel churon kalin studio a puibom tu an momo thowangin thalak man anei dailo na chu atha angzong arul mai turin aron soma ti chuan kar ni chung chu Joel studio a chuan a thokta a portfolio po thatheyang berin an siam sak nge a an hnen na a thotolo nu kar khatna vela chuan generator lama Joel chuan aron bia naman mo thak awma wangin studio local lok turin aron nge na henai chuan modeling agency te hena na a mu thuai theinan Joel thu anga om chu thaberin a hria rang takin studio lam chu apanta studio a chuan ama chawin Joel chu alo oma company pakhatin meiche kor fual hatu tur model an mamo thu soin hanai chu kor halar tu turatan chuan alo soma henai chu a phur lea a thom no chu a wathak ngal wata aron let le chuan Joel chuan thalak lam reng alo ngai sakhau lo maya aril ruwa tumdang alo nei reng chunin hanai chu man betin apong sol zuita niin investigator te chu a shilta chu thil thleng rap thak tak mai chu tu ma po a shil ngam lova arukin atuar ngat maya amai ro chu ain sum zo tangang lova kar khatnuwa abial pa John Valverde chu a shil tangengea chu thu an hriat chuan abial pa chu a thinur lea Joel poi khoi chu report tumin police station te po a call ngea amai ro chu aduang chan na a mu tak lo wangin angoi san ve tamai niin henai chuan a soibok ama thu an lo don to sex crime detective Rivera in pong sual chungchang call adon tunge ani an hriat lo kha henai bial pa John ngei chuan ni ti investigator de chuan an finfia zui boka a chiang teu to viau mai John chu thu zo fia ngei train an hria a chen na Ozone Park Queens lam an panta investigator ten akong ka chu an vakik data an ron hong chi mai chu Jessica in studio tlangwal a mulem an zianen khan an in ang ta chia mai amai ro chu New York te ang khopui lian lutuka chuan melin ang fe an tam thea wangin thu zo fia masak zet train an hria station lama an hruai pheita investigator chuan John chu asul nu te an bi chianga rin lo tak main police record a ming mutur pakhat ma alo om lova thu nei tu te laka boina an nei emo man ato emo seitur alo om hau lo mai amel hanen reng point tlangwal felle hoi hom ve tak ani ti a hriat theya tual han that du tur mel apumia lo mai alandan maya chuan John chu mithilumen na zai shoi ve zak thin mel aputa wangin investigator de po chuan film khur takin an han koma Joel thattu ani le ni lo an han zota ani lo thuin a chang wata
amai ro chu investigator de chuan an fin an han chua joela mei che du ziale nula tam tak chunga a chet dan te nom tak tak te chu an han soi chua ka pong sual shat misual te nom joela te ang chu da bo mak an that jok thu te an han soi masate te a joela that tu chu tu po ni se midang tan thil thati ani thu te an han shil vela chuta zet chuan jona chu ain sum zo lova ain puang ta abial nu henai apong suala wangin joela chu thunei tu tenena in peturin silai nen vau atuma a studio kalchilin joela chu silai chuan atina police tenena in peturin atia athu azom lo chuan akatur thu shilin avauta amai ro chu joela chuan in pek chu soilo abial nu chu meiche zei tak ani thu te an khosak dun vel laia om dante alo zira chutia ngei om takle tongkam ten om tak takalo cha chua ta ka wang chuan athin rim ain sum zo tangang lova atum lok po nilovin akap tamai ni investigator tenena chuan asoya engdang wang nilovin mangai na wang liu lewati ani thu asoi tel boka achiang takwar mai amai ro chu chuti chungpo chuan an ngai dana chuan ala chiang chuang hau lo joela studio chunga ron lu chu john ngei chuan niam ti fin fia le kher trul an titlat maya mitamutu om chun john assistant jessica chu fin fia turin an han kova pindan pakhata tlangwal ngolam muimul nei mi panga an din tlar tira jessica chuan john chu akok tachat maya ti chuan kumsom ni pakhat mi john valverde chu an manta ani joela ka na silai 25 caliber pistol chu a thian pa nau pantet atanga akom thin arnel medina ta a honin ain soya police ten medina in chu andap ngala silai po chu anwa muchuak tangeya jona chu thariat nuwa trial nei tir ania kota chuan prosecutor ten jona in puan na tanga thil thlendan ni theite chu jury te ma anan soizung zunga poi khoi tu berain puang to boka ro rel chung po arei lo hle jury te chuan jona chu tumlok reng wang ni lo ti pal thil thu liau liawa tual thata an ngaya amai ro chu amishing pui that tu ani miau awangin ti pal thil thu po ni se shemna amu nge achula kumsom paruk chung tang tura achung thu rel sak anita ani zela tan chung zong hian anung chang athalea pathian thu te zirin New York Theological Seminary atangin master degree azo nge ngeya zel tang dang te na pathian thu te soin rongbol na akal pui na sahlea tin ziakle chiar thiam lote lekha zirtirin azel tan chung zong hian midang te tan ain pepum hlum thak tila kan soi sual om love John chu kumsang ni pariata chua zelen ania zela tanga chua nuwa po hlok na nei lova khotlang rongbol na thok tu pol pakhat Young Build USA Incorporation a CEO na achel zui tange ngeya anni hian ra bitleo laklo to zel tang chuak te ri hlo ngai te lekhazir sang lo te le mir theiten leirem an ra ve theina turatan ma an la thina John a pei hi chu motivational speaker a te tangin hun har sa le khir khan tak laka tanga tal chua dan chanchin ngai nom tak chu midang chona le fuina man ro thataka achan tirta ani